Masain Chbei le vek ule Tun tum chu ngai zong te omna riat thei dan ngai zong te mai ni lo mani phone bo mu chua le chui chua le dan kha karon soi dona angun takin in lo ngai thale vek don nia le masabera chuan Play Store rain lutanga Play Store rain kalanga Play Store kal hi thil har sa le hau tak lutuk ani lova lutanga heta hian Find My Device ti khain search don ani Find My Device ti search anga chuan hei lo langa hnuai jok hi lo enta ula Google Find My Device ti hi in install don ani in install anga in install zoa open anga tikha na lo langanga hei hi keima device ani ta chuan heta chunga kil khilo enta ula he keima account keima Google account khani ta ni lai hi in metang tu chuan hei hnuai hi lo en leula sign in as guest ti hi enta ula hin metanga tikha na lo lang don ani ti chuan heta poimo ta chu khami in phone in chui du kha tuna te khinan in phone na lo bo ta in phone bo kha in chui dona ta chuan in email kha poimo ta ni ta hian in email kha in chulu tanga email in chulu tanga chuan in next don ani in chutlu zoa tikhan password khalo poimo le ta heta hian in password khain chulut le don ani ti chuan in phone zon du kha in check to mai don ani khata poimo ta chu Google account email le password kha poimo ta ni khatiang chia khan tuna kapatea karon check chin don ani khoya nge om khoi muna nge ti kha karon zong chin don ani ti hian hei lo lang ta kapatea kha hian a phone te po riat vek thei ni Redmi 9A lasin voin som pahnih le nga kwa na chin deuh lok kha ni ta lasin khamo khani ta chuan hei helai ulang kwau hi ama chu ni ta ni hi ma chu ni ta ti hian khoi hmuna nge om kan en chiang le don ani chuan heta hnuai get direction ti hi ka met le don ani an ka meta le ti hian hemi sen hi ani ta alang kwau tamai ni chiang to mai ni atuna hianin saiha mun pakhata om meka Power Division Office siaha hian om meka ni tuna hian mo tikhana lang chiang to ani Power Division siha traffic point New Siha Road bula om mek tina ni chu ti hian ma chiang thokhat viawa ti chuan tuna ko om na hi kan han en velenga helai hi met don ani kan metanga ti hian tuna ka location ko om mek na aron lang ve ni sai hakai tu pui ferry nia tuna ko om na hi ring ki ma ai hian chiang mai ni ti chuan tuna kamizon ta kapate kha om na kha kan kal don ta kan chui don ta ni heta moya direction ti he met le don ani
le khan kha lo lang chiang le to em mai ni ti khan han chui la han kal nga li la sual thei lo rim rim ani ma ti hian khoya pokal sela ti hian a muzel thei to don ani ramdanga pokal se aizol lung lei te pokal sela ti hian sual thei to lo rim rim ani ti chuan hmun dang te ka han en kual anga heta veng pui fil te po lo oma mi fil hi mana high school kan kal lai kan sport na sa thina he mi fil a hian ngayom thin khop mai chuan lam te pokon en vele zelanga eta tourist lodge te hotel nuam deuh ania hi hotel changkang deuh kha ania tourist se ti chuan heta helipad te lo langa mana thiang ten suilung kan rual na ta kha ni via lunglen thlak thin khop mai ti chuan kan mi chui pa hi hian he ta la om renga ya kal son to em ko ralawa la kal son lo nge ngaya lomin ka ria khati khanita kan email kan Google account kan email le password kan riat chuan har salawani kha apoi mo Google account kan email le password kha riat nge tur ni mani kan phone khan mo kha kan threlawani chuanin kan phone bo po in kan zong chuak thei don lawa ti chuan i kop pui i bial nu emo i bial pa po khani sela email password kha riat sak nge i lo tumanga ti chuan i du hun khoya nge om khoi hmuna nge len ti te khai hrezel thei don ani phone call in bia ina ka om ati po khanin hmun danga lo leng chuak thei kha atangkaya khami in email le in password in lo seta lo ani point nakina mani email le password en dan te password thak dan te video ko ron ti chuak zel dona chuwang chuanin ka channel ila subscribe lo ni chon lo subscribe nge la i lo share ve bokanga nakina hei aya video bonzo ko ron ti chuak zel dona an WhatsApp hack dan an Facebook hack dan te thlengin ko ron ti chuak zel dona chuwang chuanin i lo subscribe nge don nia ti chuan tlem ko lo soi bel le lok nga i kop pui kha i lo ring hlel fo thin ani chuan ti khan email le password kha i hriat sak nge kha ngaya phone khai khoi sak ngai ni chu ti chuan phone khan location kha i on sak nge bok tur ani ti chuan i phone alo bo ani point nang i phone po khan location on kha theng hi lo la location on kha poimo lu tu kan ni ti kha kan hriat vek kha atha ni ti chuan kan khua hi tlem ko lo ti lang ve le lokanga lai hi kan playground nia zau thakopa ti chuan he ta thlanga hian huan thlai siam na hai moi em leilet ang main hian oma chuan he ta kho chung te lo lang tana hemi hring hi ke tu na ko om na ko location ani ta ti chuan he ta electric veng lam te ti chuan he ta bazar lam te lo langa he ta veng pui lo lang boka he lama hian sabzi bazar te ron langa ti chuan he lama hianin speedboat te
ตำตักa lo lang a ti hian tuipui ferry bridge te pawh a lo lang ani tian anuam em thin ani ti chuan soitawng khan email leh password kha pawimawh ber chu ania ti chuan in email leh password in lo hret alo a tih ngaina in lo hrelo ani pon ka channel in subscribe chuan in lo hriat bel zelang tih kha ka sawi du a soitawng khan video aya bon zawk koron ti chuak zel dawn ani ole china khan kan duh tawk le riang in zawai in mang thau le